lampangah rorelna te kan nei rei deuh vangin kan hun pian pangngai dar vel chanve ah khan kan tan thei lo va, mi hriatthiamna kan han dil hmasa ni se chuan vawiin Sabbath intan zan te damna hriselna tha te min pe a. A hming faka chawimawina hun tha tak min petu kan Lalpa Yesu Messia hming chu fakin lo rawh se. Pathian Pathianin chhiahna kan nei a, Timothea thawnkhatna bungruk chang sarihna atang hian a remchanna laiah ka tawp mai ang. Lo en duh kan awm takin Timothea thawnkhat bungruk chang sarihna atangin ka mitthi tha vak lo deuh kan her lawk mai ang. An lo chhiat ṭan ang aw. Khawvelah hian engmah kan luhpui si lo va, engmah kan chhuahpui dawn bawk hek lo. Nimahsela, eitur leh silh tur neiin chung chu chungah chuan kan lungawi ang. Amaherawh chu hausak tum te chu thlemnaah te, thangah te a thlak leh Tikhawlo theitu duhna tam takah te an tla lut thin. Chung duhna te chuan chhiatna leh boralna ah chuan mite a ti pil thin. Tangka sum ngainat hi sual tinreng bul a ni si a. Chu chu thenkhat ten an awt a, rinna chu an kal bosan a, anmahni leh anmahni lungngaihna tam takin An inchhun tlang ta chuk ka ti ni se, Pathianin thuthianghlim kan chhiar ta te, kan zavai tan tha lamin mal min sawm sak rawh se. Tunah chuan kan hun tan tur tur kha kan ko ang a, chuan zawih hian sawm nawn ngai lo. Mahni branch zaipawl te kha kan rawn ti chhuak leh nghal dawn nia. Tui lo ngaithla ang. Mathaia 11, Changkhat, Nangni thawkrim leh phurit phur zawng zawng te u, ka hnenah lo kal ula keiman min ka chawlh tir ang che u, a ti a. I Pathian hnena kan chawlhna tur chuan thawk kan thawkrim a ngai a, chumi thawkrimna chu kan tam lam ngamna hi a ni ti kha i zanah hian kan sawi ve lawk tu nia, Lalpan kan Bible chang chhiar Malsawm sawm sak rawh se. Tawngtai nu Aw Lalpa chung ber min hmangaihtu, nangin i mite remruatna te a hlawhting na min hmuh tir a, vawiinnia rorelna te tluang takin zawh a ni tawh hnuin zaninah Lalpa nangmah hming fawr leh chaw ngawi turin i biak bawk thianghlim a min hruai khawm leh vang kan lawm a, i hnenah lawmthu kan hrilh a che. Lalpa. Nangmah min kan fak leh kan chawimawi hun chhung zawng zawng hian nangin min awmpui la, pawn lam leh chhung lamah buaina lakah nangin min hum him la, i thalaite Lalpa, i tana danglam ngam ni tura nun ke pentu kan ni thei ngeina turin nangin mi mal tin thil nga thu rawn sawi dang che. Sainah Lalpa, i thu kan ngaihthlak te, i hla thianghlim kan sak te hian Nangmah rin kawngah min tichaktu ni ngei thei tur man in sawmsak leh turin kan hun bul min ṭansak tu a tawp thleng min hruai turin i thlarau thiang in awmpuina leh chinchilna ka Lalpa Yahshua hming ka rawn ti ta che. Amen. hnihna bung thum chang khat atanga chang nga leh chang 14 atanga chang 17 zawin chhiar ang. Tin, hei hi hre rawh, i ni hnungah te chuan hun khirh tak te a lo awm ang. Mi, mahni inhmangaihtute, tangka ngainatute, intiveite, chapo te, Pathian sawichhetu te, nu leh pa thuawi lo te, lawmna chang hre lo te, thianghlim lo te, hmangaihna pianpui nei lo te, huaikawm pawl te, hektu te, insum thei lo te, mikawlh sen te, tha duh hauh lo te, vervek te, Thunu dawn lo te, inngai hlu te, Pathian hmangaih aia mahni lawmna mai hmangaih zawktu te an ni dawn si a. Pathian ngaihsak anna an nei anga nimahsela a thil tihna chu an awih lovang. Chang 14 ah khan kai leh dawr ila. Nimahsela nang zawng, tu hnena zir nge i nih le? Messiah Yeshua rinna awm avang chuan chhandamna hmuh thawk a tifing thei che. Lehkha thianghlim te chu i naupang tet ata hre tawh i ni tih hriain i thil zir leh i thil hriat chianah te chuan awm reng rawh. Pathian lehkha thu zawng zawng hi Pathian thawk khuma pek a ni a. Zirtir kawngah te, thiam loh chantir kawngah te, zilh kawngah te, felna zirtir kawngah te a sawt bawk a ni. Pathian mi chu hna tha tinreng thawk tura kim taka inthuamin a famkim theih nan Lalpan mal min sawmsak rawh se. Lo tawngtai ang u. Lalpa, i thu thianghlim kan ngaihthlak tur hi Nangin mal min sawmsak la, i Fapa Yeshua Messiah hnung kan zuina kawnga min ti danglam theitu, kan nun min thlaksaktu a lo ni theih nan he program hi i Thlarau Thianghlim thil ti theihna in min lo ti nun sak ang che. Lal Yeshua Messiah hming kan dil e. Amen. Zanah hian Messiah tana danglam ngam thalaite tih kan ngaithla dawn a ni a. Hei, khawvel hianin thil danglam hi a ngaihven reng a ni tih hi kan hriat ru. Khawvel hian thil danglam hi a zawng reng a, chumi avang chuan mihringte pawh hian danglam hi kan chak a ni. Khawvel mihring zawng zawng hian danglam nei kan zawng vek emaw tih tur hi a ni a. Kan inchei dan te, keimahni lan danah te, thil hrang hrangah pawn lam leh chhung lamah pawh erawh chuan danglamna hi kan zawng a ni. Hlawhtlin duhna avang te, hausak duhna avang te, lar duhna avang te, mi ropui nih duhna avang te hian mi danglam nih kan chak thin a ni. Chuvang chuanin mipui mitfukna bik nih hi kan duh vek mai a, chu chu heti lai lo kal khawm te pawh hian kan zawn chu ni ta a ni. Kan rilru a lo tla na ber leh kan ngaihtuah tur atana ka duh chu Paula'n Timothea hnena a fuihna, Timothea a fuihna hmangin Messia tana danglam ngam tha lai te tih thupui hi sawi chhuah kan tum dawn a ni. A hmasain Timothea lehkha thawn hi lo sawi ta ila. Pastor Putarin Pastor naupang lehkha a thawnna ti ni a, chu chu Thomas Aquinas-a khan kum 1774 khanin Pastor lehkha thawn tiin a vuah a ni. Chu tang chuan Timothy lehkha thawn kan tih hi Pastor lehkha thawn ti ni a, ti ta te pawh tel a, tiang khan Pastor lehkha thawn ti a ni ta a ni. Timothea thawn hina hi kan en chuan chanchin tha zirtir anga Messiah sipai tha leh rinawm hnathawk tupawm tlak ni tura fuihna te, ningnunga misual ho te laka inthiar fihlima zirtirna dik tak pawm tlata vuan tlata zirtir zel a that lai ni atang ngeia Messiah tana danglam ngam tha lai ni turin Timothea kha Paula khan a fuih a. A zirtir a ni. Kan chhiar tak pawh kha he thu atanga lo kal a ni a. Bung hmasa lam kan en chuan bung hnih, bung khat bung hnih te kha kan en chuan Paula khan Timothea kha thil harsa a tawh tur te sut kian dan tur a hrilh a ni. Amar chu bung thumna chu tunah chuanin. Thil harsa zawk a la tawh tura kha a hrilh dawn a ni. Chutah chuan rilnungah chuan mite sualna nasat zia tur te, an zinga Pathian ngaihsak anga lang te ngei pawhin Pathian thil ti theihna an rin loh tur zia te a sawi chiang a ni. Chutiang khawvelah chuan Timothea chu chhandamtu Pathian fapa tana danglam ngam turin a that lai ni ngei khan a hrilh a ni. Zanah hian danglam ngam tura tih tur te Paul-a'n Timothea a hrilhna tawi teh teh in kan sawi dawn a ni. A hmasa berah chuan Paul-a khan khatiang khawvel misual te awm khawmna khawvelah khan nang chu lo danglam ang che, Kohhran rawngbâwl hna thawk tur i ni a, i that lai chhung ngei hian i khawsakna khawvelah khan i danglam bik tur a ni, i danglam ngam tur a ni, a ti a. Chumi danglam ngam tura tihnaah chuan pakhatnaah chuan mahni in ngai hlu lo turin ti. Mahni in ngai hlu lo turin. Kohhran rawngbawlna chhungah khan mahni in ngaihhlutna, mahni in dahsanna, in dah ropuina tam tak kha Timothea enkawl chhungkua te pawh a thleng ve na mai thei a ni. Chutiang khawvelah chuan nang erawh chu mahni ngaihlu ve lo turin tlawm takin rawn bawl rawh. Messia tan lo danglam ngam ang che tih khanin Paula chuan Timothea chu a fuih a ni. Mahni indahsan hi a awl khawp mai. Kan theih tawk, kan tlin tawk, keimahni na Pathiana finna leh hriatna min pek Angah te, khawvel lama kan thiamna hrang hrang te, mahnin dahsan te, mahnin ngaihhlut te hi a awl khawp mai. Chu chu mihring in a tum leh a duh te pawh a ni ang. Amar chu mahnin ngaihhlut lo tur kan ti miah lo. A tawk chin hi chu awm mai thei. Amar chu mahni nihna ai in dahsan ang chi te, khatiang chi te kha Paula chuan ti ve lo tur hi a ti. Chuvang chu thalai kan ni a, Keimahni hun tawn mil zel ah hian indahsahna tur te, inngaihhlutna tur te tam tak keimahni a thleng ve ang. Heti lai chhungah pawh hian midangte ai chuan ka sang deuh a ni. Midangte ai chuan ka thiam deuh a ni. Midangte ai chuan hna ka thawk tha deuh a ni. Midangte ai chuanin a chhungkua pawh ka enkawl deuh bik a ni. Midangte ai chuan Kohhran chhungkua pawh ka thawk rim bik a ni tih rilru te pawh kan pu mai thei. Amah chu Messia rilru kan put dawn leh danglam tur chuan leh Pathian thlarau ngai min awmpui tur chuan mahni inngaihhlut hi a rem tawh lo a ni. Chuvang chuan mahni inngaihlu te karah inngaihlu ve lo turin Timothea Paula chuan a fuih a ni. Chuan keimahni ah pawh chu kan zir ngai khawp mai. A pahnihnaah chuan sum ngaina lo turin Paul-a'n a ti ve leh ta a ni. Timothea thawnkhat bungruk chang sawm kan chhiar chuan a thawnna hmasaah chuan tangka sum ngaina thil sual tin reng bul a ni a ti a ni. A lo ngai pawimawh a ni. Sual dang zawng zawng ti chhuak tu ah ngai ni mai thei Paul-a hian. Chuvang chu thalai te zingah pawhin rawh se, sumin a tihbuai kan tam tawh em em mai a. Kan rilruah sum kan dah lir em em a, sum leh pai kan nei lo a nih chuan rawngbâwl hna pawh thawh kan hreh tawh thin. Chutiang karah chuan Paula chuan sum hmuhna tur, sum neihna tur, keimahni nun tibawlhhlawh theitu tur, Kan dehchhuan hrang hrang te pawh a ni ang, kan lak luh dan te pawh a ni ang. Chutiang karah chuan Timothea chuan, Lo danglam ngam ang che, a tiin an lut a ni. Chuan chu keimahni tanah pawh hian Messia tana danglam ngam lova sum vanga danglam tam tak kan awm thin. A nihna takah chuan thalai mahni ila nu leh pa enkawl tam tak pawh kan awm mai thei. Chhungkua vila chhungkaw enkawl, chhungkaw intundinna te pawh kan awm mai thei. Amah chu Pathian Lalram leh a fel a zawng hmasa lo va, sum leh pai zawng hmasa chumi hnua intihfel vek hnua rawngbâwl hna thawk duhte pawh kan awm mai thei. Amah chu mi chuan rawngbâwl aiin an thawk thei tak tak ngai lo. An zawng an zawng zel an zawng zel a, an theih chhung chu an zawng zel a ni. Chungah chu keini heti lai lo kal khawm te hi chuan Messia tan danglam ngam ila, Messia vang hian rethei a ngaih pawn rethei ngam ila, kan hauhsakna chu Lalpa ni ti ngam zawk ila. Chuvang chuan chutiang rilru pu thei turte pawh chuan kan rilru dah ila pawimawh khawp in ka hria. A pathumnaah chuan Pathian sawichhe lo turin a ti a ni. Hei, thalai kan nia, kan duh danin thil a thlen loh hian vui te. Mang an te hreawm tawrhna eng emaw te hi kan nei thin. Pathian dem mai thin te. Kan harsat tawh kan mang an kan thlen chang Pathian min chhan loh chang te. Theihtawpin kan au ve emaw tih laia Pathian ina kan beisei ang chhan loh chang te tam tak a awm thin. Chutiang karah chuan Pathian laka vui te, Pathian sawichhiat te a lo awl thin khawp mai. Kohhran rawngbawlna kan thawh kawngah pawh hian hruaitu kan ni emaw, member te kan ni emaw, leh kan eizawnna kawngah a ni emaw, kan zirlaiah a ni emaw, kan thil tih hrang hrangah hian kan duh danin vawiin kan hman loh chuan a tlaiah zanah mutmu kan tuah thei lova, kan rilruah Lalpa engati nge le? Lalpa heti hian engati nge ka awm mai le? Engati nge hetiang hian kan chhungkua thil thlen mai le? Engati nge ka rawngbâwl puite lakah hian hetiang thil a thlen mai le? Engati nge thil hi a fel thei lo le? Engati nge kan inrem thei lo le? Engati nge Kohhran chhungkua hian thil eng emaw kan duh leh kan beisei leh kan ngaih ang zawngin thil a thlen lo le tih tam tak kan ngaihtuah chang a awm ang. Amah chu chutiang karah chuan Pathian sawichhe lo turin kan rilru kan ngaihtuah kan inbuatsaih ngai khawp mai. Pathian dem mai lo turin. Chuvang chuan Messiah tana danglam ngam lo te chuan chung tiang harsatna te, buaina te, thlipui leh tui fawn ina an chunga harsatna a thlen tir lai te pawhin an danglam zo lo ang. Pathian an sawi chhe thin a ni. Chutiang ni ve lo tur chuan keini chu ka inbuatsaih a ngai a ni tih lai kha hretlangin a ṭhawm e. A dang lehah chuan nu leh pa thu awih turin, nu leh pa thu awih turin a vui a ni. Pathian lehkha buina a ngaih pawimawh em em a chu nu leh pa zah leh chawimawi a ni. Thusawm pek zingah pawh a tel a ni kha. Exodus bung 21 chang 15 17 kan en chuan mahni nu leh pa ngat vaw tu emaw an chhirawh tu emaw te phei chu tihhlum tih tur a ni, tihhlum tur a ni tih a ni. Khawvel mite chuan mahni hringtu nu leh pa te, mahni chhung leh khat mahni pi leh pu te, min enkawltu te, min chawi seiliantu te hmusitin, zahpuiin, demin, sawichhiahin engah mah ngai lovin enkawl thin a ni. Chutiang karah chuan Pathian Kohhran tha laite chu Messiah tana danglam ngam nu leh pa thu awih tlat mi kan ni tur a ni tih lai hi zanah hian sawi ka duh a ni. Tha lai kan nia, kan nu leh kan pa ten kan ngaihdan ni lo emaw. Min zilna leh min fuihna hrang hrangah an aia tha zawk, an aia thil hre zawk pawh ni mah ila, Min chawisei liantu, min hmangaihtu te, kawng engkima kan harsat tawh lai leh kan at lai ber, kan thianghlim lo lai ber pawh min enkawl thintu te, kan chhiat hlaltu te, chung tiang mite chu heti lai lo kan thawng te hi chuan kan zahin kan chawimawi thimin kan dah ropui thin tur a ni. Chung mite chu Messiah khan danglam ngam thin te an ni nih chu. Chuvang chuan Zara pawh hian thalai lo kan thawng te, Mi tam tak chu nu leh pa vang hlauh hlauh ching te, nu leh pa zah zo lo te, thiante pa nu leh pa zah pui ching te, nu leh pa chawimawi thiam lo te, nu leh pa te thu leh hla ngai pawimawh zo lo thin te tam tak an awm mai thei. Amar chuan ngaihtuah chin chuan kan nu leh kan pa te, Kan tana thatna tur ngaihtuahtute min hmangaih dan an thiam lo emaw, a kan tana kan kawng zawh lai an thlir thiam phak lo an ni emaw, min hringtute an nihna zawnah kan hmangaihin kan enkawl thiamin an thu kan awih tur a ni. Chung mite chu hmeichhia tana kan ngam ngam te a ni tih hi hre tlat tak aw, thalai kalkhawm te chuan. Chuvang chuan heti lai kan chhuahsan kan hawn hnuah te pawh ni rawh se. Nu leh pa zah zo lo te chuan lo danglam tawhin nu leh pa te lo zah thar sela, nu leh pa te thu lo awih tawh sela, chutiang mi ni thei tur te pawh chuan inbuatsaih ila tih ka sawi duh bawk a ni. A dang lehah chuan huaikawm pawl lo turin huaikawm tih lai hian kan hrethiam em? Huaikawm pawl lo turin Timothea kha a fuih a ni. Mahni thutiam a rinawm lo, rem thei lo nei tlat thin te, mi harsa an tih ang chi te, mi harsa ang an nung tlat te, chutiang ang a awm ve lo tur chuan a ti a ni. Chutiang mai ni loin Messiah vang zawk chuan rinawm takin. Thutiam a ding thin turin, remna siam thin turin, felna meina turin, nun fel tak nei turin, Messia kar danglam ngam turin Timothea chu Paula'n a fuih a ni. Kan eizawnna ah kan rinawm lo thin em? Kohhran rawngbawlna ah kan thawh kawngah mi kan rem lo thin em? Miten an thawh hawng kawngah mi harsa riau kan ni thin em? Chutiang mi ni lo tur chuan rinawm taka hna thawk that turin zarah hian kan inchah tur a ni. A dang lehah chuan tha duh turin hei pawimawh ka ti, thil tha duh turin mak deuh mai chu thil tha duh miah lo hi an awm ve thin. Thil tha duh lo te, thil tha ngaina lo te, Chutiang ni lovin, duhtui turin, tha ngaina turin Timothea kha fuih nei chu. Thalaite hma kan sawn zel a, kan chanchin hi a la ngaihnawm chho zel dawn niin a lang a ni. Kan rawngbawlna thawh kawng hrang hrangah hian, kan chanvo, kan mawhphurhna kan hlen kawngah leh kan thil tih hrang hrangah hian kan tlin tawk, kan phak tawk, Pathianina rawngbawlna min pek ve tawk hrang hrangah te pawh hian Thil tha hi kan ngaih lai kan duh tui em? Pathian lawng tlak in rawngbâwl hna kan thawk em? Chung te pawh chu kan ngaihtuah tel ngai ka hria. Kan hawnga branch ah rawngbâwl hna kan thawk leh ang. Circle hruaitu te pawn kan circle chhunga mi te pawh kan vil leh ang. MPKGP hruaitu thar te pawn Mizoram pumpui tha lai te pawh min enkawl leh ang. Chutiang zelin member hrang hrang te pawh chung mite work na hnuaiah chuan rawngbâwl hna kan thawk leh ang. Chutiang karah chuan Paula'n Timothea hnena fuih a a hrilh ang hian thil tha ngaina turin zirah hian i haw ang u. Kan rawngbâwl hna rin tlak turin, rinawm taka thawk turin, duhtui turin, felfai ngaina turin, Rawngbâwl hna thawk ṭheuh thung ang tih hi ka sawi lo in a dang leh ah chuan mi ver vek ni lo turin phiar u tute angin emaw, man tir tute angin emaw, mi mi tik lohna hai lan tum ngar ngar ang mi emaw, mi dangte chhiatna tur dap ṭhin tute angin emaw khawsa ve lo va, mi dangte kal sual vengtu tur ni zawk tur leh mi dangte ṭhatna tura thil ti ṭhin tute ni turin Timothea kha fuih a ni. Mi ver ve ni lo turin mi tana tha tur zawkin thil tha lo a thlen dawn chang pawha thil tha a thlen theihna tura kawng dap thin tu ni turin chutiang mai ni tur chuan Timothea chuan fuih a ni. Mi chak lo zawk te dawmkan thiam te a ngai a, mi chak zawk te pawhin kan kaihhruai thiam a tul bawk a. Inzirna nei mumal loin hruaitu tam tak kan awm ang. A har bawk a ni. Thlarau tanpuina tel lo phei chu thil har tak a ni. Insum theihna nei loh chang te, pawl thil ti hrang hranga kan duanga thil a thlen loh chang te, chutiang karah chuan phiarutute ang emaw, hmantirtute ang emaw awm ve mai lova, leh mi dik lohna hai lan tum ang a awm lo va, midangte chhiatna tur hlir dap thintute ang a awm lo va, midangte kalsual tur vengtu ni tur ten Paula hian Timothea chu a fuih a ni. A dang lehah chuan Pathian aia mahni indah pawimawh lo turin a ti. A pawimawh khawp mai te hi. Hei thalaite zingah kan harsa hle in ka hria. Pathian hmangaih aia mahni inhmangaih hi a awl khawp mai. Lalpai Pathian chu i thinlung zawng chu, i rilru zawng chu, i thlarau zawng chu i hmangaih tur a ni tih kan hmu. Amah chu chiang zawh zo lo tam tak an awm thin. Mahse ringtute chuan mahni aiin Pathian kan hmangaih zawk tur a ni. Timothea pawh kha a rawngbâwl a hmun apianga a rawngbâwl chhan chu dah pawimawh turin leh dah hmasa zel zawk turin Paula hian a fuih a ni. Kan hna kan rawngbâwl hna emaw, keimahni thil tih hrang hrang, kan mimal thil keimahni kan inchhin fel hma chuan thil dang tih kan tum lo fo thin. A nihna takah chuan keimahni thil tih hrang hrangah hian Pathian aia keimahni kan indah pawimawh hmasa emaw, Pathian aia kan chhungkua kan dah pawimawh hmasa emaw, kan hamthatna tur kan dah pawimawh hmasa emaw, keimahni a hlawkna tur kan dah pawimawh hmasa emaw, Keimahni ropuina tur, kan larna tur, keimahni inchawimawina tur kan dah hmasa emaw nih chuan mahni inngaihlu, mahni tana hmasil thin mi chutiang mi chu kan ni dawn tih kan ta a ni. Amah chu chutiang ni lovin Messia tana danglam ngam thinte chuan mahni inchinglalin mahni indah tha zawkin midangte tan malsawmna ni turin rawngbawlna an thawk thin. Chutiang ti thei turte pawh chuan kan rawngbawlnaah hian keimahni nunah hian senguk hram hram i tum ang u tih kha ka sawi duh bawk a ni. A dang lehah chuan thunu dawn turin a ti. Thunu dawn hi a pawimawh khawp mai. Kan thil tih hmang tur leh rah chhuah tur te hi ngaihtuah chhuak thiam mi nih a pawimawh khawp mai. Hei hi ti dawn ta ila eng emaw thil dangah hmang a nei ngem? Chumi chu ti dawn ta ila thil dang eng nge thil lo thleng ang? Chutiang thunu dawn theihna chu Pathian in a dil thin a, finna dil ila, hriatna dil ila. Thunu dawn lo mi chu a inchhuih palh fo a. A ngaihtuahna A ngaihtuahna hmasa first thought an tia piak a hmang zung zung a. A nu a inchhirna tur lo thleng leh a, ama inchhirna siam tha thei tawh si loh tam tak a thleng thin. Chuvang chuan Timothea pawh a rawngbawlna hmun apiangah, a chet thatna hmun apiangah fimkhur hle turin, thunu dawn turin a fuih a ni. A tawp berah A der rawn pawl lo turin a hrilh a ni. Paula hian mi thenkhat chu Pathian ngaihsak anna neiin Pathian ring duh si lovin a Pathian thu leh hla pawh hre em em siin amaherawh chu a der rawn pawlin hun an hmang a ni ang chu. Chutiang mite lakah chuan danglam ngam turin ti tak tak a rawn bawl turin a theihna zawng zawng sawmkhawm turin Timothea chu a fuih a ni. Kan rawngbâwl hna te pawh chak taka rawngbâwl tur te, Pathian Thlarau Thianghlim a awmpui reng mai ni tur te hian a der lova rawngbâwl hi a van ṭul em? Rawngbâwl nung tak nei tur te pawhin. Chuvang chuan Pathian ring tak ang hian an awm ang a, amah chu an ring si lo ti a ni. Kawng dangin sawi leh ta ila, Kristian nih hi kawrah an hmang ang a ti. Chutiang mai ni lo turin Kristian kawl mai a hmang a, Messia vawn tak tak si lo te tih dan hi hawisan rawh, tlansan rawh. Messia tan lo danglam ngam zawk tawh rawh a tihna a ni. Messia tana danglam ngam tura hriat ngai tlem te pawhin hi hlak sawi ka duh a. Pakhatna chuan Pathian thu kan zir leh hriat hi vawn reng tur, vawn tlat tur ka ti teh ang. Bungthum chang palia khan Paul an Timothea chu Tûnrina zir nge i nih tih hre reng rawh a ti a ni. Messia tana danglam ngam ni tura kan tih ngai, kan hriat ngaia chu Pathian thu kan zir, keimahni kan hriat tawh sa te hi vawng tlat tur. Chu chu pawimawh khawp mai. Kohhran in zirtir atanga kan zir kan zir chhuah ang chi te, kan rawngbawltu te, kan pastor te, kan upa te la min zirtir hrang hrang te, Sabbath ni apianga kan ngaihthlak te, tuni vangthla kan ngaihthlak ang chi te, Kohhran in zirtirna, Kohhran in hnana thurin te hi vawng tlat turin a hrilh a ni. Chutiang mi chu Messia tana danglam ngam ni thei turin buatsaih thin. Tin, Pathian lehkha thu pel tlat turin an ti bawk a ni. Bible kan chhiar a, Pathian thu kan ngaithla thin. Thil tam tak kan hre tawh a ni thu. Zalem kalkhawm te hi Pathian thu hre em em, an sawi leh tur te pawh hria ang tih tura Pathian thu hria te pawh kan ni ang. Amaherawhchu engati nge Messia tan kan danglam ngam lo thin. Pathian thu kan hriat, kan zir tawh chin, keimahni kan belh tawh chin, kan rilru lut tawh chinah hian kan nghet tawk thin lo alawm. Chumi ah chuan Pathian thu kan hriat te, kan zir tawh chin te, chhungte hnen atang emaw, kohhran hnen atang emaw kan hriat leh kan belh tawh chinah te hian tinga chu thil chu zawm turin Paula hian Timothea a hrilh a ni. Messia tana danglam ngam te nun pawih hnih lek sawi leh ka duh a ni. Messia tana danglam ngam te ina an tih ve loh tur tam tak kan sawi tawh a, an hriat tur kan sawi tawh a, mi danglam te nun. Messia tana danglam mi te dan kan sawi dawn ni. A pakhatna chuan mahni inphatin nun an hmang thin. Messia tana danglam ngam te chuan Messia tan an nung tawh thin a, kan chak zawng ni lovin Messia duh zawng zawk le tih ang chi te. Ka duh zawng ni lovin Messia tha tih zawng zawk le, ka ngaihhlut zawng ni lovin Messia ngaihhlut zawng zawk le. Chutiang mi ti thei mite chu Messia tan khan danglam ngam te tur a ni. A dang leh chuan nun nghet an nei thin. Ringtu tak tak chu nun nghet a nei a ni. Thlipui leh tui fawnin tibuai thin mahsela, thlemna leh harsatna te pawh tawk thin mahsela, buaina aia lian zawk a rin Lalpa a rin tlat avangin a nun a nghet thin. Thil dang a ti hing ve mai mai ngai lo tih kan hrilh a ngai ni. Nun nghet nei lo mi nih chuanin kan mualpho fo thin. Chung mite chu an tui thut thut a, an la tui reng emaw tih laiin an lo ta leh hman thin. An ta reng emaw tih laiin an lo tui leh thut thut bawk a. Chutiang mi chu nun nghet nei lo mi kan nih chu. Hetiang mite hian sakhawna lam an hmelhriat a, khawvel an hmelhriat bawk thin a ni. Pathian thu an hre ve hle a, amah chu tumah an nun an awm ngai lo. Engemaw thil kan nunah lo thleng a, mimal nunah emaw, chhungkua emaw, kan eizawnna thil emaw, kan zirna thil emaw, kohhran rawngbawlna kan thawhna kawngah emaw, kan duhdanin thil a thleng lo emaw, kan hma lam hunah kan lak tur hun te pawh erawh se, kan beisei angin thil a thleng lo a nih pawhin him ve lo ang u tih ka sawi duh a ni. Chuvang chuan kan thil tih kawng hrang hrang engemaw thil a thleng lek a, ngawi teh kei chu chutiang ka tiang chu ni a, ka tlin lo ve, ka thei ve lo ve. Ngawi teh chutiang ka tiang chuan min lo rel a, chutiang ka tiang chuan min lo ti a, ka duh lo. Hetiang chu ka tlin ve lo, ka inhnamhnawih ve na tur chi ni lo tih ang chi te. Kan thil tih hrang hrangah hian principle an ti. Mi nghet hi kan ni tur a ni. Thil tha kan ti a, lehlam in an duh lo va, engemaw thil sawi buai lo awm te pawh a ni a. Hmasawnna kawng kan tap a, engemaw thil a lo thleng thin a. Kan dream, kan vision, kan thil ah thlir hrang hrang hmathlir kan nei a. Chutiang chu a lo thleng lo thin a, A mal chung thil thil avang chuan kan nun a nghet lo dawn a ni. Chuvang chuan nun nghet mai hi a pawimawh khawp mai. Hming ve ngai lo, beidawng ve mai mai ngai lo nge kan nia thu khawp mai. Chuvang chuan kan zirna chungchangah te, eizawnna kawng thuah te, ruihhlo chungchangah te, mite na nih chu Yesua ringtu a nia an tih theih tur khawp te hian awm thei ila. Ding ngam ila tih ka sawi duh a. Chuvang chuan Messia tana kan danglamna kawngah hian a tul em em bawk a ni. Zalelo kan khawm te a then chu ruihhlo ti tawh lo tura danglam ngai te, a then khat erawh chu rawngbawltu rawngbawlna kawnga pen khat lek an hmasawn ngai te, chutiang a danglam ngai chu kan awm mai thei. Messia tana danglam ngam kan nih phawt chuan Kohhran hma sawn anga, a thar anga, chhungkua in relbawl a lo fel anga, kan thil tih kawng tin rengah Pathian malsawmna kan dawng a, Lalpan min pui zel ang. Harsatna te, manganna te, chhiarna te kan chuah lo thleng ve thin mahse Lalpan min lehsak thin ang tih ka ring tlat a ni. Chuvang chuan kan thil tih kawng hrang hrangah a tha lama Messiah tana danglam ngam turin min buatsaih theuh ang u tih kha zara ka sawi duh a ni. Lalpan kan za tan thu man sam sak rawh se. Kan Pathian hmangaih avanga a van khua leh tuia mi chantirtu chu hmangaihna ngei chuan i rilru leh ngaihtuahna te a Fapa Yeshua Messiah chuan vensak cheu sela. Mizoram Pathian Kohhran Thalai ho General Conference palai lo kal zawng zawng te hnenah leh a Kohhran ho ah Pathian thil tih theihna a thar a lo lang a, Messia tana rinawm taka a hnung zuitu ni thei turin in zavai chungah tunah leh kumkhuain lawm reng rawh se. Amen.